Lalpa min hmangaih em em avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa YouTube kaltle i thupuan chhuah theihna te, helai chapel tha tak mai Lalpa min pek avangin lawmthu kan sawi e. Kan fak zel ang che nga, kan chawimawi zel ang che. Lalpa Covid lo hrang te Lalpa min hnehsak la, khawngaih takin i thil tih theihna mak chhiar sen loh chuan Lalpa min tuam leh la, kan ram dam lo damdawi tan nangmah chiah hi i tha a ni, damna dang a awm lo nangmah lo chu, innghahna dang a awm lo nangmah lo chu, khawngaih takin Krista lungpui nghetah ka ding, hmun dang zawng chu tiau duh pahnih kan tih theihna turin khawngaihin kan thlarau nun buatsaih thar leh ang che. I hnenah kan rawn kal e, i ropui nan Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar anga ingṭip ami te lo thlir tu te lai ka unau te kan han insawm leh a ni. Bible te chhiar leh enge. Efesi bungruk chang sawmna ka chhiar anga a remchanai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna, a chakna atang chuan thil tih theihna la thin rawh u. Diabola thlemna in do theih nan Pathian ralthuam kimin inthuam rawh u. Mihring ral do, mihring ral do kan ni lova, lalna leh thuneihna te, he khawvel thim chhung roreltu leh van hmuna thlarau sual, thlarau sual te kan do a nih zawk hi kan Bible chang chhia te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Hei Bible thar a ni a, a hlui nen khan a nung a inang lo deuh hlek a, marawh chu kan hrethiam tho turah kan ngai a ni. Pathian ralthuam tih kha thupuiah hman ka duh a ni. Pathian ralthuam famkim tih hi tun kan khawvel kan dam chhung niah hian a pawimawh hle in ka hria a. Coronavirus a lo lian a, hneh theihna dan kawng khat awma kan hriat chu mask vuah that te, inchibei loh te, sanitizer hman that te a ni. Chu mai chu ralthuam famkim a la ni lo tlat mai. Ralthuam famkim dik tak chu Lalpa kan neih nei ni. Lalpa kan pawlna leh amah kan au nei a ni kan ti tiang. Lalpa tel lo chuan ral do mah ila awm ziam lovang. Lalpa Lal Davida kha Lal Davida chu tleirawl mai a ni a, ral do tu chu Philistinian mi a ni a. Kha Philistinian mi kha khawvel thuamin a inthuam a, feite te phaw te a keng a. A phaw keng ringawt pawh khan awm in hranpa khan Fit ruk leh tih lai a sang a ni. Chuti khawp chuan Israel fa chu a vo a, Israel fa chu hneh a tum a, Israel fa pawh an zam a nih kha turu. Mahse chu an zamna chuan eng nge lo thleng ta le? Lalpa miruat Davida chu a lo chhuak ta a, ani chuan khawvel thuam pakhat mah a inbel lo va, Lalpa chakna a innghat tawp mai ni. Chu Lalpa chakna engah chu a va lang chiang em? Lalpa chakna a inbel a, Saul-an a thuam a thuam khan a kal dawn a, a kal thei lo. Ringtute khawvel thuam nen chuan kan kal thei lo thin a ni tru. Khawvel thian hi chu Lalpa hmelma nihna a ni tih ka sawi duh a ni. Chutah chuan Lal Davida chuan a ipte a kah, luiah a kal a lungmam a chhar a tih a ni. Virva mai Lal Davida chuan engtia tih kha, Nang i sipei nung te Lalpa i cho vel maw? Veiren Isa chu mulu kawlte i kei tir anga, i lu ka tan ang chung leng sava ten eng a ti tlat mai ni, mahse a nuih sawh hle mai. Lal Davida chuan engah naupang te sar veng vang vit meng mawi tak a ni tih kan hria a Bible ah chuan. Goliatha chuan an en a, Nang te ka ui te ilo min ti tiang nen te i lo chhuah a ni. Vei ka that cheng a, i sa chu chung leng sava te eng a ti ve ta, an in cho tuah sak sak mai. Ani chuan, Lal Davida chuan, Sipei nung te Lalpa i cho hming ka lo chhuak a ni. A va ropui tak em, Lalpa fam rawh se. Chutah chiah chuan Lal Davida chuan a tawp berah chuan a ti Lal Isua khan a in pa khan a in nghat tak tak a. Lal Davida chuan Goliath chu a tha chu a pan ta. A unau te pawn an khak, Hetah hian enge lo tih? Tunge Biram ti kha veng ang? an ti an nuihsawh tam takin. Tah chuan leh Goliatha pawh chuan thah tumin a lo pan ta ngei mai. Lal Davida chuan a ipte zen lungmang a vir vawin a vawm vei khat chiu a tlu tup mai. A thi ta. A tlan phia chem a ken loh avangin a khan daih chu a phawi a lu a tan a. Lalpa mi chuan hnehna an chang ta. Chutiang chuan he Corona virus hi lo hrang leh thin mah sela, lo thawk thin mah se Lalpa ralthuam ang kan beih leh chuan kan hneh ang tih ka sawi duh a ni. Lalpa hi a thil a ti thei em em a. Kan do te hi a ti a, hmuh theih loh kan do mek a ni tunah hian. Hmuh theih loh chu kan bei mek a ni. Keini ringtute awm mai mai man kan ni lo va, Lalpa ko thingṭe tawngṭai amah pawk tur kan ni. Bible chan nan kan chhiar chuan Lalpa hming lampi chhan dam awm ang. Chanchin ṭha Mathai ziak bung sarih leh chang 21 ah chuan te ti, Lalpa, Lalpa min zawng vanram a lut tawp lo ang, ka Pa van mi duh zawng ti chu an lut ang. A, a dira Lalpa ti a pawi em e, thinlung tak ni si lo hian Lalpa hi kan lo ti ve a tih ka hlau ṭhin. Lalpa zawngtu te takte ram chu an luang ti a ni sia. Israel fate hunah pawh khan Kanaan ram luh khan khawi zu leh hnute tui luan lama khan luh an tum vek a ni tiraw. Mahse an lut lo chiang khawp mai. Thlalerah khan an luh lu leh an sual avang khan rul tur nei mi a tel a chuk lum ta. Chutiang chuan he khawvel tam tak hi khawvel hian min chuklum dawn a, min lem dawn a, min eiral dawn a, Lalpa vanram Kanaan van Kanaan thleng loin kan thi dawn a ni. Kan luh ngei nan kawng leh thu tak leh nunna i kal ang u. A pawimawh ber a niin ka hria. Tin dar darul an khai kan kha a luhlul fa leh en duh lo fa chu an kan an kuai dak a ke an mit an kep an la chhing tlat mai ni tih te kan hria Bible a kan en chuan. Chutiang chuan tunah hian Lalpa au chak lohna te, Lalpa hlatna thlarau te a lo thleng tawh a. Lalpa biak chak lohna thlarau te a lo kal tawh a. Chu chuan min ei ral mek a, Satan hi a lawm ngawt in ka ring chuvang chuan i tang sauh tiang u ringtute hi. Hmanniah kan doctor pakhat ka pu zau te kan me medical kan hospital superintendent a ti a, Dungte tang hle rawh tun hi thlarau indo na a ni min ti min fuih kha khan min ti chak khawp mai. Peih lo chung chung te ka tawngtai chang chuan peih lo chung chung te hian maw ka ti tak tak a nia. Khawlung fe ni maw Bible ka keu hram hram a ni. Kan tih hram hram a ngai. Kan dam tih nan chaw kan ei a, tuman damdawi namin kan peih lo tirh u. Ei vek kan awm si. Kan taksa a damna turin kan awm a ni lawm ni? Kan thlarau damna tur chaw tha chu nitin kan ei dawn a lawm ni? Kan keng ve dawn lawm ni? Tiin kan in kan inzawt a ni. Aw ringtu tunge hruai thin che inah tunge lal ber le? A pawimawh khawp in ka hria. Mihring raldo kan ilo va lalna leh thuneihna te he khawvel thim chhung roreltu leh van hmun thlarau sual awm thlarau sual awm te kan do a nih zawk hi. Chuvangin Pathian ralthuam kim chuan inthuam rawh u, inthiam inthuam ula, ni tha lo ni tha lo a lo thlen hunah hmelma in hmelma in Hmelma in dang in dang tlat thei ang a ni, a ti a ni. Hmelma in dang tlat thei ang thei ang a, in dang in dan zawh pawhin ding in dan zawh pawhin ding in in ding reng thei ang, in dan zawh pawhin in ding reng thei ang. Hei Bible thar a nih vaina hlui nen kha in ang deuh hleuh hlek a. Kan sawi tawh ang khan Lalpa tana din ngheh nizan khan din ngheh tih kha sermon kan hmang a ni kha turu. Zenai erawh chuan Pathian ralthuam Pathian ralthuam kha inthawm hi a va tha em turu. Veikhat chu helai hmunah ngei hian sualin a tihbuai an lo hruai a, awm ngaihna pawh hre lo. A mak khawp mai kan han tawngtai a. Pathian ral thuam kam ke mian thuam che kan han tawngtai chuan hnehna chu kan chang ta ni chu mawle sual te chu an tlawm ta. Mittui tla chuin a tawngtai a inhlan ta ni chu mawle. Ramhuai tih buai chu zalen a ni ta. Damlo te pawh then chu an lo dam a. Amah chu ringtu kan nia vain malsawm te ropui chang tur kan ni lova, harsatna kan tuar phal a ngawi reng fo thin, nuna chang lawm mai lo hian Kristian hlabu khan kan hmu a. Kraws hmangaihna tu hlu zen tu lo se ka lal Isu lei hrawm ka sei hnen thlen ka nghak lel. A chang chu ka tawngtai ve thin, Lalpa min la tawh mai rawh ka ti thin, ka ning ve thin e khawvel ni maw? Tlangval a nia kal thei loh ngawt mai chu sual vang pawn lo, nerve tha lo, inkhelhna vang khaw lo ka nia, kan che thei lo ringawt mai a. Hospital a kum a kum tam kan awm tawh mahse hospital a kawm hi a ngai tlat, rawngbâwl a ngai tlat, damlo zingah te, awmpuitu zingah te min dahna hmun ka tan a tha a ni. Mite nu mite ken kan tlan thei lo va, mite ram ram te missionary hna kan thawk thei lo a, mahse ka missionary hna chu ka chiang a ni, ka feel hi ka chiang a ni. Kan chian hi a pawimawhin ka hria. Umm sumdawng te kan awm anih pawn kan sumdawn a kan chian a ngai. A tun chu kan insat sawk sawk mai ang tih rilru kha put miah a loh tur a nia. Chutiang pawn lo neitu pawn tha takin thuhriltu pawn teima te hril rawh se tih nih kha turu Bible ah chuan. Chuvang chuan hlim tak leh phur taka teima tak kan ti nang leh ke kan bat a nia. Lalpai thil kan bat tir ve a ngai lo. Lalpa rawng kan bawl a ngai lo. Chutah chuan kan tawngtai min chhan, kan mang an chiah lai kan Pathian ni lo se la maw? Kan lawm lai ber pawh kan Pathian ni se ka duh thin. Kan hlauh lai chiah hian thenkhat chu kan tawngtai thin in ka hria. Mang an a kan tawh lo chuan maw kan nun hi a zalen em em a. Ka ti ta nih chu ka rilru a lang lian khawp mai a, hmanzan lo share chhuak a. Inkhawm theih loh a nia, Sunday nia kan inkhawm ve thei ta cheng a. Inkhawm pawh an tum leh chung la tam tak phun phun te khan. Pathian chi bei buk te pawh hi chang hian chuan kan chak lo min aw hi ka ti thin a. Thenkhat phei chu uat ah te pawh kan han tawngtai a, Amen chu an ngawi kur zel mai a, Amen te vang tawng a nia. Upa tawng a nia. Khawvel a tawng inang chi hnih awm a maw? Pahnih chiah khawvel mihring zawng zawng a inang ka ni chu Hallelujah tih leh Amen tih chiah hi khawvel mihring zawng zawng a kan inhman tawng awm chhun a ni. A bak chu maw a bari bara ni vek mai ni. Va belin chhawng sang te an lo sa kher kher a, lo sa lo ta se tih kan awm ang u ka ti thin. Mahse Lalremruat a ni a. Chuvang chuan ralthuam famkim tha ber a Lalpa ralthuam kan inthuam a ngai. Lal Davida khan engvang nge a hneh kan tih chuan Pathian ralthuam khan a inthuam vang a ni. A thinlung a huaisen tlat. Hlauhna thlarau min pe ngai lo. Hla thiu hla phuahtu chuan ramtiam lam chu chak lo chuan nitin kan mahse aw Lalpa chimbuai tum an tam si keimah chu ka kal thiam lo. Ramtiam lam pawh kan kal min chim buai te an va tam ta em. Min ti lum thei tu thil an va tam ta em. Min ti buai thei te min ti thlabar thei tu thil an va tam ta em. Kan ngaihtuah ve ngai em. Kan dawn chiang ngai em. Ka ngaihtuah thin. Ven chu hremhmun leh vanram hremhmun chungchang fan thu kha ka ngaithla hlauh mai a. Mi pakhat chu ti a sawi a, Ka fa a ti a, If ka fa in lo, Isua khan a ti. Ka fa chuan ka hnenah i awm ang chu, diabol a rawn i bawl thin alawm. Kan dam lai kan nun chhung hian maw, kan nun chhung hian kan awm dan tur hi kan thlan fel i a ngai ni. Bible a sawi a dik turu, hri te, ṭam te a leng a tia, hri a leng a tunah pawh kan buai em em a. Kan inchhunga kan tawmhim lai te kan pindan te Pathian temple ah i siam tiang. Lalpa bawm chu i zawn lut tiang. Kan thinlung sual bawlh loh ni a chenna tur ta i ti thianghlim tiang. Kan sawi tiang. Ringtu nih chuan zuk leh hmuam hmuam ṭawl ṭawl kuva ei ṭawl ṭawl ta sahdah hmuam ṭawl ṭawl te a va inmil lo em Pathian in chu keimah in chu Pathian in ka ni ka thianghlim tur a ni a tru. Pathian hi Pathian in thianghlim a si, kuva kan ei sen sung zel te, tubur kan an muam nam rum rum zel te. Ani hian ni lo tuk thianghlimna tel hi lo chuan vanram an lut dawng a ti tlat mai ni. Sahdah muam thin te khan lo sim hram te u in ti thianghlim te u in taksa hi Pathian chena tur atan Pathian a cheng thei lovang. Pathian chena tur rilru thianghlim mai ve kan taksa pawh a thianghlim tu nen nang Pathian in in hria tih a tawh. Kut a sak lo chu hei hi ni. Aw entir nan a kuva pik sen zuai um ni e ni e Pathian thun a thu a sah dah sawi pahin sawk pahin pen pen an huam leh a tawk ka ti thin a. Chuvang chuan i taksa tan pawh a tha lo, hriselna tan pawh a tha lo a ni. Chuvang chuan thianghlimna kawng i zawh tiang u. Tun hunah Lalpa hi kan auh lo che engtin kan auh ang a, tun dinhmun khirh kha te kan awm lai hian Lalpa kan lo che kan lo engtin nge kan awm ang? Kei chu maw Corona virus hian ka rilru ka ngaihtuahna pakhat mai a luah lo a, a luah ber tu chu Lalpa hi ka chen tir thin. Chu chuan min ti chak thin a, chu chuan rinna kawngah pawh puitlina min siam sak a, khawvel nun ka thlir thin. Ei tur la ei ei tur kan neih loh lau chuan dawrah te kan kal a, kan thlarau nun a dam loh nan tawngtai kan peih leh tha si lo turu. Pathian tute tuipui viau awm tak a nia kan tuipui tlat lo tam tak chuan Pathian aiin Zoram khuavar te kan lo tuipui a, a pawi ka ti thin, Lalpa tel lo chuan khuai var thei tak tak lo, innghahna tlak a awm lo. Chuvang chuan Zain atang hian Zain ṭan aw ka unau duh tak Zoram mipui te leh foreign a ka unau ka channel lo thlir tu te u Pathian ralthuam kam kan chu inthuam la lo inbel tlat la Lalpa chu lo kawm ngeih la thian dang an ngai lo thian tha ber Isua chu i lal leh chhandam tuah lo pawm veng che tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhia te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ange. Lalpa, i thu tawi te kan tih rik tak te, kan han sawi tak te kha tu leh tha i te min tih nun sak la lo ngaithlatu te leh a lo thlirtu te hnenah hian i ropuina lo thleng rawh se. Zainah ngei hian i thil tih theihna mak tak chuan min fan chhuak leh la, kan zingah lo cheng la, i ropuina hmel min hmuh tir zel turin leh He hri lak atang pawh Lalpa i chhanhimna, i venhimna, i kaihhruaina, i awmpuina, ralthuam tha ber i thil tih theih chuan Lalpa min vengin a kai ti leh pawh Lal Isua min dam lo thleng rawh se. Tunah ngei hian kan hnenah inpuang chhuak ang che tiin i tanpuina Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.